cây khum phasial then som ni le pathum na ziak tu laurin ki ma boy tlung pe kapa classic ni chu eng no ngual maya kholaya chuan no pang horinak nakin in thuile komkara chuan vokan nguk shaya haral khata chuan aran dok dolak lau boka tuk chuanai kham chau ni ma se chu ni ko har thlak tak maya chuan putar then khat chu an khu pa puan suin anin kom khom thin na lengku ngi pa le kapuya chuan nilum ai nan thu far maya an wang lain soini mo an ti tikar laka chuan an nui le hak thina nu le nula ho chuan nisa her ot her ri rotin la hlum zong su velin her ri riat tur om zau boka kot chua num thing zara pi puwa chuan mi pano pang then khat chu anin beng berek nak naka dai hnaya chuan mi pano pang lian deuh ho chuan sawan ve khat thunga akhan moi tokin an sairo kher chuan per thaka engza tak per thlalomang mo chuti lai chuan in rin lok nom hau lo hian thlifim na deuh hlek hi aron tle hama lengkungi pa le kapuya putaranilum ai ho chuan vanlam han thlirin chum hlom te reute te hi alo khat chan buai maya anjinga pakhat asampo chinghe ek ang maya muar at to chuan cheiro sapui no nei ningat mai tina vai belan paktal tala chuti lai vek chuan marthlang kol kila chuan khopuyaron rider dera anjingo pamhel deuh ber bengding lam pe uai dar mai chuan ngoi teu mi hranga piang don ni zokin kavaring em khi ni point dira khim rui to khi khi thansar po zamani khimole lauti bau thungin khochak lam sang deuh taka sar zam chuan thlir thap phloma heti lai hian lalina chuan thlan tlaphung khopin sairengi chuan nau lo vei ve thunga an khonau char thiam zakungi le chong hnuai te chuan vil ranin sana pek taka chuan khaile sangro le tinan lo fui sawa ngura chu thulei theilovin chuat laia chuan vok puan bang ang maina vei tuak sek thunga apa chuan ngura hadam te khai thatakina hring emang i thian te zara nau ulnan sakhi no apui pum chunga mi le nau chunga thi lo nan saku pum puila ai hnem na lai lenga enga ngei lungai lem ni lo ti dam duain ngurai ro chuan a hmangai ber mai na tuara arum ham laya apui theisi lo chu hre omatin a om hle thei ngang lawani reilo te a chuan sairengi chu tre deuh thatin arum zui hoka naute trap ngak ri chon ron chil zuin ngura fapaduam le pian thatak mai neye zakungin ron ti chuan thohuain ngura mel chu ahlimani tia hriat ngoya khumpuilama lu tum chu lo khapin kananin sing safel ve photanga mole tinan lo nui hak hloma anin sing sak fel nu chuan naute chun ron peya ngura chuan akut phok rozet mai chuan lo lain zeilo zet le duat tak chuan alo pom hlua khumpuilama chuan lu puin anu pui chau mel em kara hlim mel taxi chuanin a han nui suka chumi hnu chuan chuak lein sanglu ra chuan naute chu lo la ve thunga katu mu masak berania anu le pa ming la kopin a minga chuan sai zamani ro se tin lom takina nui vur reng maya chuta buya arpui tuilai khan talvat te khai tin aboy bui khoe chu an tir zui zata ani chukal ngal vutin reilo te a chuan ara ai tura athum zui ok mai ni chu thlasik ni danglam tak mai
Re mel zeta khotlang lam tlang kara arel ruk zul lai chuan an oria than em sang oriem sei roi tak mai chuan kot chua sajuk hlado ron cham wanga chu vele mi pano pang ho chu kot chua panin an liam huma sang hlado cham zoa silayan lon ri chu rola la sanghal hlado cham at mai chuan aron zui vele ngala chumi nu chuan silayan lon zui le una reilo te a chuan ranga te le ka puya chuan sajuk luro pui tham zet mai le ngal chang sum ruk te meu mai tur lu hi hung thiang rualin naupang ho chuan an zim huta sa chuan chan thuain salu zon le zon lo naupang ron kal zong te chu sa rang lo hle thevin ranga thian te ho chu anin phur ho lak hloma kap ku nga chuan taya voin chom halam khan ngura te point fa pan nei kha an ti dek chuan ranga chuan khoi nge zanria chumin lo esan mai ta ula nauten pain sachia kan da nge tin sajuk dar chu puloka lalin lampan chuan chak zetin akal ding lua anu chuan o avano pan thak tak em chuti vuta han chho kher angai monile atlan bodon la ni hleilo tin anu pa chuan nui tha chungin an thlir zui wanga rangan lalina thlen chuan sa chu chuata the thla trokin ngurzam kual remrum naute le nun tha mo tin nguramong tama chuan han pe zota ngurala chuan khatiam in an pet ngot chule tin in chai ngal thial maya chuti lai chuan rola la po sanghal dar nen chuan ron lut vein fa pathar nei mana soisak tur mo ti pain sanghal dar thisen kai le luai chuan ngura mai chu han nor noka ngura chuan katlom tin chuat sira chuan atlan kual khuta sanglura te chung kwa po an hlim hle mai chuti lai vek chuan naute churon trap nga kin sai rengi chuan in beng cheng lutuk ka sai za man ti tha hi aron ti vin hlak chuan ranga chuan izak lom ni ka sai za ma tein ti khang lan chu le khanau nei lo hlawa ngura trap pur kha ka soi mai turania alo ti chuan an nui zauta ngura chuan sang nap dor ringot soilo hian thu tak te hi pai ve deuh te lo ti hlukin sang ala chu alo diau lo na samaya riang zolu pathing khon bul kha ka soyenge o tinan nui le hama sang a vek chuan kapalur fapa ganan nei tamai chu avalom em tin ain me lo top chuan an trong zui bora atuka chuan sai rengi chu zankhat mi china lo to palpoa rai cheni lo nan tuyum ni lek phurin tui choi na kala hemini ve khian ngura te chuan uilui lam mangin pathian hena lom thuan soya uitalin sado thovin an rilai lai renga chumi nu ni thum chung chu ngura chuan naulai shilin atap toma ani thum ni chuan bu fun te takte te pasari hi mau phela anjep thlia amora chuan arte hi anung chungin angonga chepin pon banga chuan antara he arte hi adu piang tan vulturin alak theya hei hi arte singban antia chumi nu zan mudona chuan nausen bor kewin naute chu vomrui kwal chunga puithiamin malsom na champual chungin voi thuma hlang tlanga thingthu chu vuta tholin anmutani ni te han liama sairengi in singsak theideu ta ka chuan sanglura chuan atu palom nan se chala tala kapku nga chuan sepui lo do ve in rolalanu thanku ngi chuan vokpui na lo do ve boka
chỉ ngate chuan engma soilok lovin laltuala an vok puital sa chu fatu ho an ron pe ve ngot boka nileng mai chuan kut pui mang ang main an ri huta khualo tlai ta ka chuan fatu ho chuan lalmuala chang pui nan pha thlua mai mangbu rum tui tok chawa chum chu han khor mui rumin alayan hai ko ka chuan phurofian puin voksa chuan an suak nok maya chuta fatu dangin belian deuh churon zon lein kutmuke thu khopa sesa chu thamin lui tin maya chuan an da nok boka lui khat chu mi paruk pasari vel zelin kilin sesa tui puile achek tui chu mau thein an dom fur boka pur el everway chu thein an ning noitlan vok uile arte po chu an tlai hle ni turani bengcheng peipon om hau lova ruen the zo nuwa po chuan an ei bang la tam na samai sia atu ka chuan kumu palam ho chu saru cheu puile in tuk thuan an kil puile hialani nikhat chu chonhuera hian mi pano pang fel to tak thing noi fom oldon nai to rumale apu chuan sakhin ron zon ho traka ko chuan thlen chuan apu chuan ngai la fashan hian sakhila dawan cham wanga chumi nu chuan anin lam chuan panta chumi nu reivak lawa chuan ruma chu sakhidar keng chungin lalin panina chawa ui then khat chuan ron zui lain aron nai zual chuan pet beleu le that thina lalina then chuan sanglu ra chuan lom takalo dong songin ekhai ruma khoilam sange ni le ta nangni putu hi inkuta muin sain la thei hle mai ka ti itlangwal huna chuan ke khum phosial ji ngai la tel nge yang le lo ti luamin tap chala pate chu han hai ruka hoi hei hi junai to ta tin thallu ta na cher thirzum pathum ngot mai hi pe a ruma chuan lom takala in achuak nala in ti thei takin in lampan chuan atlan tanal nala tlai khat chu lenglen ar khuan thluai lain lian khu mi chu mangang takin apasal teina chuan atlan chowa kapa utla hai chulram kal hi alola holawania chempui le chofu nen fere san khana chuaka an ti chuan apa chuan ani chumo o angai tu mang ti lam ni lovin sachang po ni silo tunang hunala holo chu ti dan phung pa ngain khoi nge zalbu ka kan thlen ta nge ti na chuak vuta zalbu ka thu an thlen chuan rol thar ho chu tirin kan pasal tha te wazong te ta u kei point lo hne na ka wa thlen nge dai lo chuan a lo ti ya thlahai pa lam chu hoin zuglo ho thata la itu le fa te po an ngai thalo nge hanti chun zomin ani chuin lampani na chuak nga la reilo te a chuan pasal tha ho chu zalbu ka ron lu trakin dailawan chanchin an riat china han soi chuan an thum deu haka reivak lawan soi ho nu chuan rol ral sul nu poni theya kan zawai tho chu a fel hleang sang te thian ho le anaw te ho nen hian kan zu thok chu kanga pali panga velin anin lam hi lo lum ula ralveng po athuain lo omula sual lawange dailawa chu na tia akal tur ho chu kot chuin nga khom turin tul mamo lamin mani in lampanin an kaldar sanga tuibur hmam da potling lova kot chua chunin nga khomin reivak lo nuwa chuan an kalta mi pariat lai in zuyan nina phim khur thu hla meicher pahnih chau chin an kala rola la chuan hma hruain thawm dim takin an kala chobel min vel an kal nu chuan thlahai chul tham chuan thlengta anan kugrai rai chuan theire takhian re vong mai sia angai nan hrelo hle mai
Thlama chuan thlai tang ra tlema zong le thlahaya savao lapu lo chu lo let rama ma se thuk chu dai diak thungani mei cherchit belin pahni zela in kopin asul hnu chun chui than ta alo chunga chuan asul hnu mu tu reng om si lo ranga le lian kai chuan an vau luite an tui choina thin lam chu an pan ta luiten zu thlen ma hau chuan sul hnu chuan mutamai renga an thian te kovin an kugrai raya reilo te a chuan an ni ho poron chukin dailo le tona chuan tui chu choin thlam ngak turin an chho le ta midang ho chuin sem darin thlahaya sul hnu chuan zong tran le ta rola la chu thledeu ngui hian han ding vunga kan thlang lama khuan thoma omania tin film kur takin chiara nen chuan an in zui thla lui koin liam dona chuan luite tui chim chin le chin lawa hian an mi zon chu thisen nena in chia pia nuai hian alo bok reng maya athia motin anan kuai zang thala amarte han dap thatin amar chu lo la omin akhosika wang chuan arang hle thunga chiara chu han kugrai rain midang ho chuan lo chonin anon kalkhom traka man mo taka hlang siamin thlama chuan an zon chhota ni thlaman thlen chho chuan lian kai le tona chu zual kovin kholaman tlan ngala dailo te tuilo lum chuan thlahai hliam chuan silfaya ngal chang hnu ma ti hria tak mai hian a chon pur veilam hnuai deuh le amal te ton te anak nem le aban reka chuan hliam alo tuara amal te veilam mi phei chu athuk mel vio mai thlam chara zairum tuai hong chu vathelin an chu sop sok soka then kha chuan mauna lo met phuain an lo siama a hliama chuan zairum tui chu thlorin phuai chuan bela pon cherem changa piang chuan an tuam zela an in ti fel hnu chuan langa an puan thle pha mutin an puan ken dang zong chu sin tirin kholam pan chuan an zon ta an chul hi zau khata among lamani wangin lolu beran chua fel chuan khuwa tanga ron chuak tenen an in tok ta dim tak le chak tak sia kalpuin muthuna chuan khuan thleng ta ni an inan han lu pui chuan lal le upa ho ba ka bolpu le thenom khoveng te an lo om hloma bolpu chuan a hliam an tuam chuan phelin ekhai hei thisen chuak po top tolom zanina tan chuan akhosik ti re hi apoimo berani tin lian thuami te nu fanen chuan an buai pui ngala hei athole marpo tha angai tuam lo ania bolpui na an ti le chuan lal le thui hruai te ba ka mi engemaw zat chuan trin ta tlangwal tam zawk ero chu an in mawi makin an la om thung ani chutia tlangwal ho in an men pui awang chuan lian thuami te nu faza chuan thla muang huai maya an fatelam ho phei chu tui takin an mu hil ta thuai nge a lian thuami chuan an pa chu khumpuia chuan thut chilin duat tak chuan athiam danina en kola khuan masa khuan thliai lai chuan thlahai chu ron rum truain an nu chuan tuipa tia lo ko chuan ani chuan rum ngutin tui takamu hilin a hnar zui le ta bora atu zing khowa rual chuan thlahai chu ron harin tui sikaron lama anan pek chuan han in khalin an in atlang wal thu hmur mai han mu chuan awaza thlak vele sangal mai wanga khotlang kan an ti buai ni aron ti chapa dailo chuan za thlak la lovea hetiang hi lomo thenom khoveng kan ni hlut na le lo tin thlahai chuan thangka zu su te katia ka thangla bera sakhi lo ok te miala chumiak chung chuan ron hoin khulai thing sapu kung bula ka kallai khan ngal changin minron beita thut maya
chém bùi nền trần cả lâu khổ về nghiel na liền thầm đeo nền cả chel tangang lâu ani ati tham chal maya chuta o an thian khar kharin khatia kanin be khan sapo ka sat ve nuala ari deuh ta ka chuan min kal san ta kaip te pui han ak mi zia zang kani tak lawa chuan thlam thlen ram tumin karon chowa ka thlen chin po ka hretalo an ti chun zoma dai lawa chuan I chel hle mai heti khopa hliam tur chung point lui koi li lai iron wak chau zuk nia voin lama isa te chu zuk lai la that don chu tinan tin san ta hloma tu thone khama chuan dai lo hovin ranga tele thlahaya vole wang then khat chu asul nu chui turin an kala ipte puya sakhi le lui kama chem pui chuan huwata midangin luite sakhin pualai chuan dai lo le ranga te thian ho chuan sanghal chuan zong zui ta lui koi liam maya chuan alulam tuya chein alo thireng mai ni in asu man te chuan sum nga le zung zabeng lai hi lo nia thing tuai sa tin sanghal chuan pum zon nola an thian teom nalam chu an pan chhota an thian teom nan thlen chuan sakhi chun lo pu zo to sanghal chuan pu le molin anin sing sak fel meu chuan khua lo chonu rui to mai chu wangin chu luite kama chuan an chofun chu thetin an bar ta ngala chonei kham chuan vaibel te hanjule photin chumi hnu chuan man mo hau silo muang chang chuang hau silovin khua chuan pan ta fawanga lawan zo vek to wangin ram tuk thla chuan an ol hle mai chung ko then khat chuan in satharin then khat chuan an in an chei thaloma pa ho le tlangwa lo chuan chung ho chuan pui lui ni tin maya mitin main pungoi renga an ti hial khopa patong tlem suang nu na pa chuan leika puya in chung chi thatna tur nang hlai mal mala atu te ho sailum hrual chu akianga chuan rilai lai bokin anjinga pakhat chuan kapu engati ngei ngoi renga I tong ve ngai lo an ti chuan ani chuan soi tulin ti hi tul ka ti lo ti mukin chu nau bok chuan ani chuan kapu inopan line savai ve ngaiem I per thlathem sawa engzan ngei per thlak to tina han besek seka ani po chuan lo chang ve zelin an mo nu chuan khamini zet kha chuan kapa hian akum khat soizat vel zet a soin karing ani ati hial ani ni khat chu nauril tram vela hian mi pano pangrual khat hi ho lai chungin anon ho map maya anjinga lian deuh hlek pani hian sakhin ron zon nala pa ho inom then khatin khoilama ta nge ni tian zo chuan bukang konan vuak lumani thun soya anan zo chian deuh chuan mi thang ok chuak a hrui perte in tal ok le hi lo nia chitian rik lai chuan nu hliri chuan zakap ron thlok horang ro khang misual ho kha kom to su voi tam ka ti ni lom ni tina fa pa chu ron kova zakapa chu phur lo mel zet chuan ho nakin sena chuan an ma ni hria tok lek hian zakapa nu hian khati khan min ti zia maya kapui tlin huna chuan ala chak lo khopang ati baya ti chuan an sakhi chu thuama tein lampanin an zon le ta traka an vathen chuan thuama pu in ngak chuan taya khoilama ta nge ni mi thang ok in ruk chu ni em lo mo alo ti chuan thuama na chan main a thian te chuan an lo changa imo kapu bukang kon thru la khuan nim kara lo tanga chuan thuama hen muin kan volui luya kan voluma ni hi lo ti in apu chuan ake man phur na thang hrui chu an ena
a hrui pui chu kut pha chen vel lo la omin perte a jang si ta nga ain tal vet kual ani don hi tiril ru chung chuan a chan sakta chan pa chuan thang ok hi ruk thiang ani lo a ru chuan thla hleian vei ngai lo saku ok rungat phei chu sakei na se nge thin ti hi hrerengang ang cheu timuang chatin sa chan zo chuan a sem hloma naupang ho chu lim taka tin darin an thian ten ho nu chuan apu chuan taite mi thang ok in ru kan ni lo tak zet mo in ru kan ni chuan ka vona sadon chenia alati shama chuta lalina le thirdeng ina sachi handa to ta keina ko chung suin sa hi kalo re pange an tizuya thuama po chu sakidar king pani khain achuak ta naka ngurzama fanei ta chu athian ten an soi sareng maya naute puak chu soilo athian te mu lai phei chuan pompo pom ngam meu lova achang phei chuan sairengi chu thin urlek lek thi nani chuti rualin sairengi eya tin sa le wa hi an hon ol lova then mu piang lan vom khom zel boka nikhat chu tek hi chiarana pertha uluk zeta ake phuarin thing tualian zet thian nun puya tenen chuan an zon hota lalina chuan lu puin sumhuna chuan anip te puyan khaya chuat laia chuan in hing loi khopin an han kiawa an thoma chuan saizama mu churon harin atap ngak mai inin omlutuk uan hun le hun lo hi thliar ve ro sairengin ati chuan lal le upa ho chuan nui the tho hloma chuta chira chuan nui du hlek lo hian ute eya tin harsa le rit takin kanon zon ho ve tak trok ka chutia min lo hau chiam zel mai tiro nun pui ho dayang tin alu thak lo pui chuan hiat suta lal nuin sum zo lo chuan nui hok dotin ani take kham nga bela bu chiarila upa ho nen hian eitlangila thatakang alo ti chuan an nui hama sairengi chu anui ring berbera chuan atang lea an hodon chuan sumhuna anip te pui ban chu lain chuat laia chuan an sava per thlak ho chu an bun lut rui maya tikhan lo pu ve to mai ro tin an ho san ta an liam nu chuan an ni thian zo in fiam dan hi chu mi sangin ron mu se makan ti om mange tin an nui hak hloma chumitlai zanria chum hun vela chuan kot chua chuan rolalan sazu hladoron cham ta upachinga chuan kan kei khum phasial ho hi chu an kuta muimang take ni som chuang fe mai salun loi zon to nia kan khorama zau khatin sa kan nga chu thusan ni se lasin zol tai mati mai tur khopin san la theya hetiang khuwa hi omve takang mo an ti char chuan upadang te po chuan lo tui ni clearin an ni ho chung changa ngot chuan an bur le ta pamei zan ria chum huna chuan rola la churon chhovin sajuk dar king ni churon pulua maya lalina thlen ma chuan thirdeng ina lutin ka padeng vung hei lo ei ve ro tin sadar pakhat zok chu chuata chuan han the thla troka chumin hu chuan lalin lam chu pan lein lalina ron thlen chuan saireng pui hei sa tin sajuk dar chu na zet thian han keu luya saireng i chuan rongum sek ka saizama mut lai chu ni se i chak lo ngotang alo ti chuan rola la chuan i muto ngote monile sang na pale in pa min ko ang hian min ko ve reng su tinan nui vura tui hun lama chuan kalin kutan sil thuaka
sai zama chu lain an sep dura i lo lian dewanga i thian ten i thil nei tha kha thalo devin an la thleng sak chenga lom devin ilakeng hlu don sia tiro han ti chuan lalin chungom ho chu an nuia za hle mai chuta nautenu chuan pe in ka ho to mai nge min hau le ma hian tianui vur chungin a chuak ve le ta tuala thlen chuan ngur zamanen chuan in tokin ngur zam kual sakhi han chan wat ro tina kal san tanal nala rolalan ina zu thlen chuan asan da vum kianga chuan ranga chu lo thuin vaibela lo pak tala sang hnap enga nge lo chan lawa a han ti ngal to nga anu chuan lo changin o alo thleng chaw lo mo engai ron hau ngal ngot ni alo ti chuan ranga chuan ner nung pa hian enga hetiang satui lo te ron hona aki tela hi a theuri re sia lo ti in rolala Suzuki chu a hroina nal hle sia fiam thu ne na rilut chungin sa chuan chandun ta bora rep tur chu tu la thilin rapa chuan an hlang ngal zela aru kol le ko chung chu bellian fe chuan an mung ngal lua anu chuan taite a chek hiam hin tho thang towa thuk pe na hian lo so ve mai sela le tur ho kha kan sem zo to boka i pakap thu ma te na ka vakal lo ka nge inu nau khan tikhan lo om to tin na thila safun kengin a chuak ta vau thla lo de chuan pathen khat chuan lo halan rot sek to maya la le upa te thu lo chuan hal ngot thuom hek su le man mo zet main an ngak venga chuti lai chuan tlangwal ho ero chuan sanghatlang vuak an rota ti tui bera nein zolbu ka chuan an soi ho le lai thina zan khat chu papuyele lian buang ate chuan an ramwa na lam chan chin soin ngal ro luya phiratlak na khuan sanghan tam nge mai ko chuak zet tur po mu tur om nok niamole tian soi chu anan sepro tuya an rik lai chuan lenglen ar chu khuang thliai in dai lawa chuan khoi nge kan zanin thu chu lale upa te benga kan thuna nge tina chuak vuta tlangwal ho po chu nularim turin an chuak ta hloma leng ho ara khuana zolbu kan kimle meu chuan an rimur mai dai lawa chuan ding mewa o han thian khurin kan thuka chang chu lale upa te hne na ka wa thlena kan maba khi tuimong hlim ang main a eng uo mai ni ninga chung kan in buat sayanga in tinin ruchek emo rule emo zong om tia theu nei turani ngai hi chu angei lo ta na boi thak maya man kuma po kual ruma pa khan atur na zuala pamei chabel tia don lai atai von lu mai ni kha an ti chuan an nui thu huka tuna changa niruk na ngal ro lui kan vodon ani an ti chuan an thoma thadar hle mai atu ka tang chuan tlangwa le pa ho chuan ruchek le rule an zonga daivel mun tin mai chu pesel sulin leika puitin maya chuan an photier tura ruchek hi hling khang chikhat a hling in zom thapa omania akor hi khokin an vopara chuta uluk taka tel lein an akho mai thina rulei ve thung hi chu hruizam chi thonin azung an laya azung kor chu an la ve thung thina ni chutiani nga te meu mai anin buat sai nu chuan an rutel chu da kho mila chek in atia mayang an ti hial hloma ani nga zana chuan lalina ko kho ma wangin
lal tua la chuan sangha tlang vuak na kaltum ho chuan tlim hmur maya sang lu na chuan hei le kan lo tiam tawngin nak tu ka chua kan tum chu ni ya ma se mi paral kai chin zong in tho chua mai zong in thang la na chiat to pal the ni ya a fel don tlat lawani chu wangin chung ko tina tangin pakhat zel in ruatila thange ati me klai chuan khama I voi uilutu ek tum kan orani hotalom ti thom churan chuakin an han nui hama khama kiang hnai om ho chu an kut phainan in zap hut maya chuta sang lu ra chuan nui deuh su chung hian nak tu jing tuk thuanei khama akal tur ho chu kot chuain nga khom ni sela valu pain ruam man na chu siam zel mai ro se tluang taka kalin lo tling takin ron ho don nia tina thla talhoma atuk thuanei khama chuan sangha vatur ho chu kot chua chuan an tlim hmur towa ti luin vaibelan pak tuala akal turan kim hnu chuan an in zui chuak ta dum mai ni sangha vuak na meichian tel chuan a hlotlin theilo an ti tlat thina wangin mi pahlang chuan an in zui chuak ngua an thanem tham boka an thom po thaham hle mai akhan moi tokin an nui le hlua thina chuti rual chuan lo chama ol an tia wangin tuma zamo le anam kai lam soiro an om hau lo thungani chamachan vezen zon an kal hnu chuan ngal ro lui chuan thleng ta dailo chuan tlangwal som ni le panga thlang chuakin luimong lam koi ruk na khar ping turin atia an ni ho chu luimong lama sanghan tlang lo na tura khar ping tur chuan an liam ngala an tumna hmun an zu thlen chuan sur lurem laia chuan lam le tang phel lai sang hian uluk takin khar an pinga an khar pin chu aton tonin kong chen zeta sangin lungreng an den nan le thlapani midang zong chuan luidung chu zo chawin lui koi thumna khuang thidin na chaka suar lu lui kuang dar deuh laia chuan rusuman thlak ta ruwak nan hian ngoi hem le maudo thing hi ake harawangin an du deuh bika zukbu tuaila fuero chuan ake du wangin laklo lain thingdang an sat le zia thinani an ru chu tuyan han chia deuh wanga chumi hnu chuan lungchunga dain an vota tluar mai chuti anga reimoi to kan vuak hnu chuan khaile chiang o dailawana han ti chuan tuya chuan han chia han nuai deuh nokin tui chu potlanghal phut mai chumi hnu chuan vuak chun zom zelin thelheibu anga chip darin oniang ti hi ari deuh reng maya an du to kan vuak hnu chuan an ruken chuan vochip hne hle ani run vuak du tong hnu chuan triau phawa chuan cholin para chuang mayang ti hlaom khopin vaibel an pak khului luya reitok fangan chol hnu chuan sangha chu rui tanin sanghalian pui mai chu tuichung langa chuan an ron leo zuaya tlangwal no pangdeuh then khat chuan sangha rui tan chu chemin an lo sa ta chema tuya sa hi aleu zuka in sa pala hlau oma wangin dailo le tlangwal phanchang deuh to chuan lo khapin an aw lava rutuya fim ta mo tia chuan sangha chuan dap tan ta sangha chi rang limonga thal rem rum mai chu charin trio phawa changel nan pha chuan an vom khom rui to maya an lim lutuk chuan khek roi to mai ni sangha vuak ni chuan lom nu te pok an thei ngil mak mai ni an lo ti thin chu adik hle ni turani tlangwal ho chu luidung khok rum khopa avin tuman lian tein tin anin elnak hloma ni van lai zol chuan tlangwal then khatin an sanghaman sa chu chachun metan an siama anin pe chuan in ko khomin sangha tharlam nen chuan an lim tang hek
kloma chon hulama chuan sangha chu dap chun zom lein engemaw zat an man hnu chuan chu luya li thuk ber mai lam hnih dawn laia thuk vau kam hrul tui bak thla chuan thai chawn inu hrawl zet mai hi a rawn lang ta ruau maia chumi hnu chuan hnung zang lang reng hian a bok ta ram hrui hraw fe chatin a mei rekah chuan an hlinga tlangval engemaw zat chuan haw lui chungin an hnuk ṭan ta an rin ai chuan a lo la chak dai mai a chaitu lam an tam te lul nen ṭan an laka an tal phur tawh chuan a hnai deuh a awm tlangval pali panga vel chuan kawng chen hmokin tui chuan dai hman zia maia chuti anga engemaw chen an in chai hnu chuan an hnuk chuak thei ta hra ma a sum an teh chuan sum ruk zet a lo ni a zanriah chum huna an dap duh tawk meu chuan hmun engemaw zatah sangha chu a vum reirui tawh mai a an haw dawnah meu chuan ip te pui ang hawk khawpin an ak hlawm a thai chawn inu lian zual pathum phei chu a zawn na siamin hlim takin an zawn hawta mup mai ni hlim leh nuam ti taka hawiin ṭhutmuan arkhuan lai velin kot chuan thlenga tumah peng lovin lalin lam chuan pan ta mup mai a laltual an thlen chuan thai chawn inun zawn ho chu leika puiah chuan an mut zua hlawm a a kiangah chuan an sangha hon chuan chhung vumin lal leh upa ho chuan chhung kawtina an chhung kawtam dahna zirin an sem ta an hlim tlang hle hlawm ani hemi ṭuma an sangha vua hi an hlawh tling bawk a an kum khaw hrilh fak tlingin rei fe thleng chuan an sawi hlawm ani khaile khati chinah khan kan duh tawk le rih phawt mai anga kan pi leh pu te nun phung tam tak sangha tlang vuak thlengin kan an hre thar leh ta lungleng mi tan chuan lunglen rum na tham ani awm e